Awle, zaninah hei Kohhran Committee te ruahmanna in Online Crusade an nei dawn a ni a. Kohhran mipuite mahni awmna hmun theuhah min lo zawm zel turin kan han sawm cheu va. Tin, hla te pawh kan sa ho dawn a, kan remchan dan ang angin chhungkuain a ni emaw, mimalin a ni emaw, mahni remchan dan ang angin min lo zawm theuh turin kan han sawm cheu va. Tin, hei zan inah bul kan han tan dawn a ni a, naktuk zanah te, tuk leh zanah te pawh a hun ngaiah Kohhran ho ten he crusade hi chhim theuh turin Kan insawm nghal bawk a ni. Zaninah hian kan hun tan nan Pathian fakna hla kan chak ho tur chu Kristian hlabu number 316 na kawng zau taka hawnin a awm kawng eng mawi nuam tak mai chu tih hla hmang khan Pathian kan chawi mawi ho dawn a ni. Kawng zau taka hawnin a awm, kawng eng mawi nuam tak mai chu. Kraws engin chu kawng nuamah chuan Lalpa hmangaih a rawn puah. Aw khawngaihna a va thuk em, kawng chu ka tan hawmna ni e. Ka tan, ka tan, ka tan hawmna ni e. Mi zawng zawng tan kawng hawng a ni, chhandamna zawng tute tan. Mi hausa leh rethei te pawh hnam leh chi tin reng te tan. Aw khawngaihna a va thuk em, kawng chu ka tan hawmna ni e. Ka tan, ka tan, ka tan hawmna ni e. Khawngaihna kawng hawn lai a ni, hmelma te bei hram hram ru. Bang lovin kraws pu zel rawh u, Lal lukhum tiang sa a ni. Aw khawngaihna a va thuk em, kawng chu ka tan hawnna ni e. Ka tan, ka tan, ka tan hawnna ni e. Heta cross pu ma ilangin lui rala kan dah tawh ang. Nunna lalukhum chu khumin amah kan hmangaih zual a. Aw khawngaihna a va thuk em, kawng chu ka tan hawnna ni e. Ka tan, ka tan, ka tan hawnna ni e. Aw lo kal ula chibai bukin kun ang u khai. Lalpa min siamtu hma i ṭhingṭhi ang u. Ani chu kan Pathian a ni a, keini hi ran tlat na mi leh a kuta biram ho te kan ni si a. Hmasa berin zanina online in crusade inkhawm chhimtu zawng zawng te Kohhran neitu Lal Isua Krista hmingin chibai ka bu ka chi u. Hei zanina hun rei tak atanga kan lo thlir leh beisei angin Online Crusade hunte Pathianin min lo hruai thleng ta a. Hun tha tak mai te min pe a, chu mai bakah rawngbawltu kan mamawh tak mai, rawngbawltu tha tak Upa Lalhriatpuia Chawngthu te nupa Pathianin min pe a. Zaninah hian Kohhran hote kan van nei hle a ni. Tichuan kan khawvel hun tawng hman mek te hre rengin Pathianin hun tha min pek te hi a thlawn a hmang liam lo va, he hun kan Pathianin min lo hruai thlen angin Kohhran hoten thinlung leh tih tak zeta tawngtai te hnen hlawkpui ngei tura kan hman pawimawhin kan hria a, kan han insawm hmasa a ni. Tichuan kan hun hetiang hian kan hmang chho vang a. Pathian thu hmun khat ami ka chhiar anga tawngtaina in kan inkhawm Pathian leh kan hlan anga hemi zawh hian Kohhran Secretary kan sawm anga Kohhran te tana hriat tur pawimawh puan tur tul te min puan chhuah sak anga chumi zawh chuan nula ke Lalnunfeli zai rawngbâwl turin kan sawm anga hemi zawh hian Pathian thu hmun khat ami kan chhiar lehin kan thuhriltu kan sawm ang a, kan sawi tak ang khan he kan online crusade inkhawm ah inkhawm ah hian Upa Lalhriatpuia Chawngthu leh a nu Pi Betsy Lalrinsagi ten rawng min bawlsak dawn a nih kha. An an kutah hun kan hlan ang a, chumi zawh chuan Pathian fak leh chawimawi hona hun kan speaker in hla thlan hmangin kan nei anga, chu chu malsawmna in kan chhunzawm anga, zanina kan inkhawm dan tur a ni ang. Le Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang, Zawlnei Sai bung 55 chang ruk leh chang sarihna thu. Isai bung 55 chang rukah, Hmuh ula awm lai hian Lalpa che zawng ula, a hnaih lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan awmdan chu bansan se la, mi fel lo chuan a ngaihtuah chu bansan bawk rawh se. Lalpa hnenah kir kir leh rawh se, tichuan anin a lo khawngaih ang. Kan Pathian hnenah kir leh rawh se, anin a ngaidam nasa khawp dawn si a. Pathian hmah tawngtaina kun ang u. Engkim ti theitu kan Pa Pathian chung nung ber van a mi. Zaninah hian Pathian engkim ti theitu in ina chu kan hnenah i lo lan chhuah tir leh ta a. Hun emaw chen atanga kan lo thil leh kan lo beisei i hnena kan thlen ate min ngaihthlak sak a. Zanin atangin i online crusade hun te kan lo hmang thei dawn ta a. Ni tha leh hun tha khawngaihna min chan tir a. He hun te hmang thei tura kan nunna min la zuah te hi kan va lawm em? Chu mai ni lovin zaninah hian kan mamawh tak i rawngbawltu Upa Lalhriatpuia Chawngthu te nupa nangin min pe in anmahni kaltlangin i thu te thu leh hla min puan chhuahsak tur te hi kan lawm em em a ni. I khawngaih leh malsawmna kan dawn zawng zawng avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian he kan crusade bul min tanpui tawh a, zanin atanga a tawp thlenga harsan leh buainul tluang taka kan hman theihna turin i kut chakin angin min kai hruai la. Tichuan heng kan rawngbawltute pawh kan mamawh ang taka thuchah nung tak mai te min puan chhuah sak a, Anmahni kaltlanga Kohhran hote ni malsawmna kan chan theihna turin i Thlarau Thianghlim in thuamin nangin an inruahmanna leh an inpekte mal i sawm kan duh a. Keini Kohhran hote pawhin i chhia loh kaltlanga i thuam in puan chhuah sak te, i mi sawmna leh i mi hmangaihna te a thar thei thei turin kan thinlung te i lamah min hip sak la. He kan online crusade hi Nangin a bul atanga tawp thlenga min hruai ropui nan min hmansak turin kan hun keimahni kutah ka rawn kawl tir e. Hei min hmangaihtu Lalpa Isua Krista hmangin kan ngen a che. Amen. Le tunah chuan Kohhran Secretary kan sawm anga Kohhran te tana thupuan tur pawimawh tul te min lo puan sawh sak sela. Awle hei kan Kohhranin hun rei tak atanga Crusade leh camping neih kan tum chu kan tunlai boruakin a zir loh avangin camping chu kan nei thei ta lo va, marawh chu kan tawngtai zel a. Online hmangin crusade chu i nei hram teh ang kan ti a, zaninah hian hei Pathianin kan dilna te min tihhlawhtlin saka online crusade bul kan lo tan thei hi a lawmawm em em a. Speaker atan pawha Kohhran Committee ngun taka Pathian rawna kan sawm Upa Lalhriatpuia Chawngthu hi A ni pawhin min ngai pawimawh takin kan sawmna te tihlawhtling turin Pathian hnenah tawngtai chungin Pathian remruatna kan ngai chang a. Kohhran Committee hian camping ngei hi mamawh hle in kan inhria a. Kan an ruahman dan phei chuanin Nikum hmasa sanghnih 19 ah khan kan rel tan a, eng hunah nge camping leh crusade hi nei ila tha ang kan ti a. Kan speaker hun remchang hmasa ber leh keimahni lam remchang kha kan han dap a, nikum sanghnih 20 March thla chawhnu lam atanga April thla chawhma lam zawng kha Camping leh crusade atan ni se kan ti a, tichuan Kohhran ho kan inbuatsaih a, chawhngei a tawngtai, chawhngei tawngtai pawh vawi thum kan nei a, tlaivar a tawngtai te pawh zan khat kan nei ve nghe nghe a, nikum kum tir lamah khan. Marawh chu March thla a lo thleng a, kan tan dawn chiah tih khan Covid boruak kha lo chhuak ta a, a tih hleih theih ta lo va, pawi kan ti khawp mai a. Kan Speaker nen kan han inbe zui zel a, programme kha lo ngah a, lo khat tawh ang reng a, nakum March thla tun ang hun bawkah hian i tum leh phawt mai ang hmiang kan ti a. Tawngtai chungin beiseina in kan thlir leh vang vang a, marawh chu kumin March thla kan han beisei leh pawh chu kan Covid avang bawkin a remchang leh ta lo va. Kohhran Committee in kan han ngaihtuah leh a, September thla ah beiseina in nghat leh teh ang, September beirual thla ah Crusade leh camping hi nei beisei la kan an ti leh a, nimahse hei September kan an thleng leh a, camping phei chu tih rual a ni lova, kan an ngaihtuah a, a online in inkhawmna te kan buatsaih bawk a, online crusade i ti mai teh ang kan ti a, kan speaker kan va bia a, kan speaker hian sawmtu neuh neuh a ngahin a buai khawp mai a, marawh chu min ngai pawimawh takin kan sawmna te min tih hlawhtlin sak hi kan lawm em em a ni. Tichuan Kohhran hoten he kan programme hi pawimawh em em a ni tih hriain mahni awm hmun atangin ngun takin tawngtai chungin ngaithla ila programme hlawhtling tak kan neih ngei theihna turin theihtawpin Pathian hnena dil chungin tan ila theuh ang u. Le tunah hian hla rawngbawlna nei turin nula ke Lalnunfeli lo sawm zing leh nghal ang. Tlang tin chuanin mual tin hrut a hawi velin Luipui luang dam diai leh che. Le a lawm awm e. Tunah hian kan thuhriltu kan sawm dawn anga chumi hmain kan inbuatsaihna atan Pathian thu hmun khat ami tawite kan chhiar chhuak leh ang a. Jakob-a bungli chang sarih atangin chang sawm thlengin Jakob-a bungli chang sarih atangin Chutichuan Pathian thu thuin awm rawh u, Amaherawh chu diabol a do dal rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u. Pathian hnai rawh u, tichuan an in a hnai ang che u. Pathian hnai rawh u, tichuan an in a hnai ang che u. Misual te u, in kut a sil fai rawh u. Rilru bul bal nei lo te u, in thinlung ti thianghlim rawh u. Hreawm ula, lungngai ula, tap rawh u. In nuih lungaiah chang sela, in hlim nguiah chang rawh se. Lalpa mit hmuin in ngaitlawm rawh u, tichuan a chawi mawi ang che u. Zaninah hian Pathianin chhiahhlawh kal tlangin thu min puan chhoh sak dawn a, tun hun hi Pathian kan hnaih a, kan belh a, kan zawn hun a ni tih hriain thinlung leh tih tak zeta tawngtai nen ngaithla ila. Tunah hian Upa Lalhriatpuia chungthu kan Speaker kan sawm anga an nu Pi Bethsy Lalrinsangin zai rawngbawlna rawn nei chhunzawm dawn a ni. Lo sawm tawh ang. Zainah hian he Crusade, Online Crusade buatsaihtu BCM Luangmual Kohhran te leh lo chhimtu hmun hrang hrang atanga Crusade lo chhimtu zawng zawng te inzavaiin a hmasain chibai ka buk cheu a. Hei zanin chu kan zan khatna kan bul tan zan te pawh a ni bawk a, thuma tawi te te pawh han nei ve ila a thain ka hria a. BCM Luangmual Kohhran te nen hian rawngbâwl ho kan tumna a rei tawh khawp mai a, rawngbâwl ho tura kan inbiak na phei chu kum hnih a liam tawh a, 2019 kum tir lamah daih tawh khanin kan inbia a, nikum 2020 March thla camping nei tur khanin ruahmanna kan siam a. Hun a kal zel a, a kal zel a, amaherawh chu kan hriat angin kan bul tan ni tur tak mai March ni 23, 2020 kha hripui avanga Janata Curfew tan ni kha a lo ni ta a. Tichuan, tih ngaihna a awm ta lova kan han cancel ta a. Kohhran hruaitu ten an han ngaihtuah a, kumin atan chuanin a tih ngaihna a awm lo nih hi tiin a kumin ni kumah khanin a kum leh tun kum 2021 March atan an sawn ta a. Amaherawhchu huna han kal zel a, hripuiin kiam lam a lo pan chuang si lo va, tichuan March thla a lo thleng leh kum khat hnuah pawh chuan neih theih la ni leh ta lo va. Tichuan Kohhran hruaitute an han ngaihtuah leh a, kum chawhnu lamah September thla lamah chuan boruak te pawh kiam tawh ang a tiin September thla camping nei turin ruahmanna an han siam leh a, Amaherawhchu hun a kal zel a ti hian hei September thla chu kan thleng a tih hi kan dinhmun a ni a, a la neih thei leh ta lo chiau mai a. Chutiang chuan tum thum kan thulh ta a hripui avangin. Tichuan kan hruaituten a kan tumna a rei tawh bawk a, tun tum chu online talin Weekend Crusade talin tun tum chu i han ti hrim hrim phawt teng tiin he program hi an buatsaih ta kha a ni a. Pathianin rem a ti anga hun tha zawk kan la nei anga, engtikah maw chuanin a taka online lova rawngbâwl hona pawh kan la nei leh tho tur a ngai ta ila ti hian a kam keu nga ang deuhin tun tumah hianin weekend program kan han buatsaih thei tur hi a lawmawm hle in ka hria a, Kohhran te leh kan Kohhran member ni kher lo te pawhin he crusade kaltlang hian Pathian pawlna thar Pathian malsawmna thar in dawn theuh theihna turin duhsakna zainah hianin ka hlan che u ni. Hei tunlaiah hianin online program tha tak tak a hlung tak tak hi a tam em em a ngaihthlak tur. Chutiang ang kara hun han hman ve te hi a chang chuanin a inthlahrun awm thinin ka hria a, Pathian mi hman tak tak te a online tiang khan inkhawm leh fellowship hlung tak tak ten an buatsaih thin a, chutiang kara hun han hman ve te hi chang chuanin a inthlahrun awm tihna chen te hi ka nei thin a. Zainah helaia Crusade program-a hun hmang ve tura mi tam tak kara min han sawm ve te pawh hi Kohhran hruaitute chungah pawh Zainah hianin lawmthu ka sawi duh a ni. Online program-ah hian thu hi rei tak ka sawi ngai lo a, online loah pawh hian thu sawi rei lo mi hi ka ni ve deuh hrim hrim a. Chuvang chuanin hun rei tak ka hmang lo turah ka inngai a. Zaninah hian kan Crusade zan khatnaah hian kan thupui atan Lalpa lam i hawi ang u tih ka han thlang chhuak a. Hei zan thum hun kan hmang dawn a, zan thum hun kan hmanah hian thupui inzawm leh khatianga inkhawmpui ang deuha thupui khat hnuaia thu hlawm khat ang kha ka rilrua a awm dan a ni lem lo va, a zan tin ang hian thupui hran thu inzawm em em lo a nih pawhin ka rilrua ka phak ang tawka Pathian ka pawlna ka rilrua awm ang ang kha ka rawn sawi ve mai dawn a ni a, chuvang chuanin zanin a mi leh naktuk zan a mi tura kha thu inzawm leh khatianga kal chho tura kha a ni dawn lem chuang lo a ni tih kha zainah hianin ka han sawi hmasa duh bawk a ni. Zain atan chuan kan sawi tawh ang khanin Kan thupui atan Lalpa lam i hawi ang u tih kan hmang dawn a ni. Pathian thu hmun hnih a mi ka chhiar anga Psalm number 42 na chang khatna atanga chang ngana leh Jeremia ṭah hla bung thum chang 40 leh 41 na thu te Psalm number 42 na chang khatna atanga chang ngahna leh Jeremia ṭah hla bung thum chang 40 leh chang 41 na tichuan thuchah ka sawi zawhah hian Betsy a rawn zai chhunzawm dawn a ni. Pathian thu i ngaithla ang. Psalm number 42 na chang khatna atanga chang ngahna Sakhi lui te tui chak a a thaw huam huam ang hian, Aw Pathian, ka nunna hi nangmah chakin a thaw huam huam a ni. Ka nunna hi Pathian chakin, Pathian nun chakin a tui hal a ni. Engtikah nge Pathian hma ka thlen anga ka inlan ang aw? Ka mittui hi a chhun a zanin ka chaw a ni. Khawiah nge i Pathian le mi lo ti cham chi a? Heng thil hi ka hre reng a, ka nunna hi ka chhungah ka leih buah a, mipui zinga ka kal a, hlimna leh fakna ri nena mi tam tak kut Pathian biakin pana an hma ka hruai thin zia te kha, aw ka nunna engah nge i kun reng, engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh, a hmel a damna avangin amah chu ka la fak dawn si a. Jeremia ṭah hla bung thumna chang sawmlina leh chang 41 na thu i ngaihthlak chhunzawm leh ang. Kan kawng te chu fiahin en ngun ila Lalpa lam i hawi ang u. Kan thinlung chu kan kut te nen vana Pathian lamah chuan i chawi kang ang u. Kan kawng te chu fiahin en ngun ila Lalpa lam i hawi ang u. Zainah hian kan sawi tak ang khan Lalpa lam i hawi ang u tih thupui hmangin Pathian thuchah tawi tein kan chhiar ho dawn a ni. Psalm number 42 na leh Psalm number 43 na hi Psalm inzawm a ni a, ziaktu thuhmun hmun hnih a then hran tiin an sawi thin a. He Psalm hi BC 600 leh 700 inkar vela Israel fate Babulon sala an tan laia an ziak nia ngaih a ni a. Thupuiah pawh hian ram danga hruai tawngtaina tiin thupuiah he Psalm thupuiah pawh hianin Bible-ah hianin a indah a. Lal Nebukanezzara'n Jerusalem a han bei a, tichuan a an kulh te a tih chim sak a, a an temple te a tih chhiat sak a, tichuan Jerusalem khawpui a la a, an in zawng zawng te khan a hal sak a, chutiang chuanin mipui te salah Babulon ramah a hruai ta a. Tichuan Babulon ramah chuan Pathian fa Israel mite hi a chan chhe tak kin an awm a, chutah chuan sal tang an ni a, sal tang chu kan hria anga an dinhmun sal be an awm avangin mahni thuin duh tuin an awm thei lo va, an mahni tan tirtute hnuaiah an awm a ni. Tichuan rim takin hna an thawh a, dinhmun chanvo eng nge ni rights kha an nei lo reng reng mai a, dikna leh chanvo rights engmah. mah nei lovin an awm a, an dinhmun a chhia a, a hniam ngawih ngawih mai a. Chuta an sal tanna chan chhe tak Ka an awm lai atang chuan an awmna atang chuan Jerusalem an khawpui hi an ngai ngawih ngawih mai a, an temple a Pathian chibai an buk theih hun lai te an han ngaihtuah thin a, hei Juda culture ah chuan an ti a, an sakhuana leh culture hi a inzawm tlat mai a, chuvangin an temple tih chhiat sak chu an culture tih chhiat sak tluk a ni e tih te pawhin an sawi thin a. Tichuan he Psalm ziaktu pawh hianin chulai dinhmuna ama nihna, a testimony, ama nun a rawn inphawrh chhuak ta a ni. Sakhi lui te tui chaka thaw huam huam ang hian, Aw Pathian, ka nunna hian nangmah chakin a tui hal a ni. He Psalm ziaktu hi Babulon ramah salah a tang tawh si a. Jerusalem-ah Pathian nen an inpawl thei tawh si lo va, chuvangin Pathian pawl tura Temple-a kal thei tawh si lo hian sakhi tui hal lutuk a awm ang hian Lalpa, nangmah chakin ka nun hi a tui hal ngawih ngawih a ni tiin he Psalm ziaktu hian amah leh amah a rawn inpuang a, Ka nun nei Pathian chakin, Pathian nung chakin a tui hal a ni. Engtikah nge Pathian hma ka thlen anga ka inlan leh ang? Jerusalem-a eng an kir leh huna Temple-a Lalpa hmaa inlan leh theih hun tur te a han suang tawh a, chumi hun chu a nghakhlel em em mai a. Tichuan ka mittui hi a chhuna zanin ka chaw a ni a, mittui tla zawih zawihin chutiang chuan dinhmun chhia leh khawhar takin a awm a, a mittui tla zawih zawihin chutiang chuangin a awm mek a. Chutianga an chan a chhiat tawh mahna ka lai chuan anmahni salbehtute lah chuanin khawiah nge in Pathian chu le tiin an lo la diriam zui leh nghal a. Pathian hnenah chuanin an tawngtai ve thin a, an saltanna ta hruai chhuak tur pawhin Lalpa an ko ve thin a. Nimahsela Pathian lah chu a reh vung vung a, a ngawi vung vung a, Pathian hnen atangin chhanna an dawng thei mai bawk si lo va. Tichuan anmahni salbehtute lah chuan khawiah nge i Pathian chu le tiin a an lo diriam zui leh nghal a, an dinhmun hi a chhiahin a chau ngawih ngawih a tichuanin a han ngaihtuah let ta a chang ngana ah phei chuanin Heng hi ka hre reng a, ka nunna hi ka chhungah ka leih bua a, mipui zinga ka kal a hlimna leh fakna ri nena mi tam tak kut Pathian biak in pana an hma ka hruai thin zia te. A Israel-a a sal an tan hma a Temple-ah Pathian biakin a kut an neih dawn a, inkhawmpui an neih dawn a, Pathian hlim taka an fak lai hun te a han ngaihtuah a. A chutih hun laia mite fa Pathian fak tura an hma lo hruaisak thintu a nih zia te, a chutih hun laia a hlim thin zia te, nuam an tih thin zia te, chung zawng zawng te chu a han ngaihtuah thin a, a khua har a, a lungleng ngawih ngawih a tichuanin a mittui hi a tla zawih zawih mai a. Pathian hnenah a tawngtai a kan sawi tak ang khan Pathian hnen atangin chhanna a lo thleng mai bawk si lo. Pathian chhanchhuahna a tawng mai bawk si lo a, chutiang chuan he Psalm ziaktu hi hetih hun lai hian dinhmun chau takah hianin a awm a, a duang chhanna Pathian hnen atangin a dawng thei bawk si lo a, mang angin a nun chhungril hi a chau ta a, Sakhi luite tui chak a thaw huam huam ang hian ka nunna hi Pathian chakin a thaw huam huam a ni tiin Amah leh amah a rawn inpuang a, a dinhmun a ngaihtuah a, a bei hi a dawng ngawih ngawih a. Pathian a chhuah chhal a, Lalpa, engatinge min theihnghilh ta em ni tih khawpin Pathian lakah pawh a vui lek lek a. Chutiang chuanin Pathian a chhuah chhal a, a dinhmun khirh khan takah hian a awm a ni. Chumi ka han sawi dun hmasa chu He Psalm ziaktu dinhmun leh tunlaia kan dinhmun te hi a in anna chen te hi a awm ve in ka hria tawh. Keini pawh hi kum hnih dawn mai chu a hri avangin a he kan sa Psalm ziak atangin kan sawi bawk a, a an tawngkam han hawh ve ta ila hri in min sal be a han ti ve teh ang aw, hri salah kan tang a ti ve teh ang zain atan chuan a tawngkam atan. A kum hnih dawn mai chu biakin pan thei lovin Pathian pawl, a biakin a Pathian pawl thei lovin kan awm ta a. Kan han ngaihtuah let a, biakinah Pathian chibai buk tura kan han inzui nguah nguah mai te hlim. taka Pathian faka chawimawi a, a biakin a Lalpa faka kan han lam a, a mittui nena Lalpa kan fak lai hun te, a Pathian thuchah nung leh ropui tak tak kan ngaihthlak hun lai te, an chutih hun lai te kan han ngaihtuah a, nimahsela chung ang te chu tunah chuan tih theih a ni ta si lova. Pathian kan pawl thinna hun te chu tunah chuan hri avangin tih theih a ni ta si lo a, hriin min sal ve si a, engang pawhin duhin chak mai ila a kan tana tih ngaihna a awm tawh rih si lo va. Chutiang a nih avang chuanin tunah hianin a mi tam tak hi chu a Pathian chakin kan nun hi a tui hal hluah hluah a, mahsela tih ngaihna a awm mang si lo va. A tichuan Pathian hnenah kan tawngtai a he Sam ziaktu ang hian Lalpa a tawk tawh lawm ni? Lalpa min lak kian sak tawh ta che kan ti a. Nimahsela Pathian lah chuanin min rawn lui emaw tih mai tur a ni tiro kan tawngtai a a zual tawlh tawlh mai bawk si a. Chutiang dinhmunah chuanin kan awm a, rilru pik Tak leh a dinhmun khirh khan takah kan awm a, a chumi atang chuan chhuah tum ngawt mai la, keimahni thu a chhuak thei dinhmunah kan awm bawk si lo va. Tichuan Pathian hnenah kan tawngtai a, Lalpa kan han au thin takna, Pathian hnen atangin kan duh ang chhanna kan hmu mai thei bawk si lo va, chutiang ang dinhmun beidawn thlak takah chuanin kan awm mek a ni. Chutiang anga kan awm mek lai chuan Zainah hian kan thupui ka rawn thlan chhuah tak chu Jeremia Talha bungthum chang 41 leh 41 ah khan kan kawng te chu fiahin en ngun ila Lalpa lam i hawi ang u tih hi zanina kan thupui atana ka han thlan chhuah chhan chu ni ta, ka han thlan chhuah tak a chu ni ta nih chu. He Israel fate hian Lalpa lam chu an hawi ve alawm. Lalpa lam an hawi ve a, Pathian chu an au a, Pathian hnen atangin Pathian hnenah an sal tan nat a, a hruai chhuak turin an tawngtai a, nimahsela Pathian chhanna an duh angin a thleng tlat lo mai. Engati nge kan tih chuan Israel fate hianin an han ngaihtuah thin a, an dinhmun hi a thirkhan thlak, a thirkhan ve a ni. Babulon mite an chungah an sual bawk si a, harsatna an tawk nasa bawk si a, tichuan an temple tihchhiat saktu an ni a, an khawpui lak saktute an ni a, dinhmun chhia leh thirkhan taka awmtirtute an ni a. A nimahsela Israel fate hian anmahni lam in en duh ni sela chuan chutiang dinhmuna an awmna chhan chu Pathian thupek an tluksan a, a Lalpa an tluksan a, Pathian thupek zawm lova an nun hian Pathian a pen bosan tak avangin chu dinhmunah chuan Lalpan a dah a ni tih hi an kawng hi an inenfiah ta tlat lo nih chu. A zainah hian keini pawh Pathian lam chu kan hawi a, kan tawngtai a ni tawh. A nimahsela, chutianga kan tawngtai hma chuan Jeremia ta hla pung thuma kan chhiah tak ang khan a pawimawh hmasa zawk ta chu kan kawngte chu fiahin en ngun ila, chumi dawtah chuan a pahnihnaah Lalpa lam i hawi ang u tih hi ni. Zainah hian Pathian lam kan hawi hma hian keimahni zawka hi kan kawng te hi fiahin keimahni nun hi in en hmasa zawk ila, Pathian hmaah hian in hmu fiah hmasa zawk ila, tichuan Lalpa lam hawi ila Pathian hnathawh hi a lo thleng dawn a ni tiin Pathian thu hian min hria a ni. Pathian hmaa mahni nun in en fiah hmasa lo Pathian hmaa mahni nun inhmu hmasa lo te nunah hian Pathian hnathawh hi a thleng mawh khawp mai. Bible-ah hianin tehkhin thu sawi tur tam tak a awm ang a, pakhat chauh kan la chhuak teh ang, kan hriat tlanglawm ber a ni bawk a, Evi leh Adama chungchangah khan ka lai thu hi ka ngaihtuah thin a, suala an tluk ni-ah khanin Pathian a zuk kal leh a, Eden huanah khan, e, Adam khawiah ngei awm tiin Pathianin a zuk au a. Pathian hian Adama awmna kha a hre lo tak tak em maw ni le ti dawn ta ila, a hre em em ang. Pathian hian a lakah an lo bawhchhe tawh a, a thupek an zawm lo va, thei rei lo tur a ti kha an lo ei a, chutiang a nih avang chuan, Aman tawk ngam lova an bihruk san a ni tih hi Pathian engkim thei ti theitu leh engkim hretu hian a hmu vek. Kang, mahse an zuk au lui kher a, an zuk zawng der kan ti dawn nge nia, Adam khawiah nge i awm an zuk ti a. A tichuan Adama chuan huan mawng deuh atang te pawn a ni ve nia nge a rawn chhang ta a. A tichuan Pathian nen chuanin an indawr ta alawm. A chutiang ka tiang chuanin ei loh tur ka tih kha i lo ei ta a ni maw? Pathianin a han zawt ta a. Khata Adama chhanna kha ni ka han sawi duh chu. Aw Lalpa, ka lo ei ta a, i thupek hi ka bawhchhia a, ti lo tur i tih kha Lalpa ka lo ti ta a, chuvang chuan Lalpa i hmaah hian misual ka ni a, chuvang chuan Lalpa ka tawk ngam ta lo che a ni, i lakah hian ka bawhchhe ta a ni, Lalpa a pawi ka ti hle mai, ka inchhir ngawih ngawih a ni, Lalpa min ngaidam ta che, min ngaidam thei engem le, han ti mai sela ka ngaihtuah thin a. Khami ni khan kan Pathian hian e a ni tak maw tih hianin a lo kuang kuang a, a lo tuam dam leh engem le tih hi ka thinlungah hian ka ngaihtuah fo thin. Mahse Adama chhanna kha enge ni kha? Chutiang lampang ama kawng ama nun lampang a inhmu lo reng reng nia mawle. A bula awm Evi lam chu a hawi ta. Awmpui tura mi pek hmeichhia vang kha lo mawle. Evi an kawk phawt mai a. A tichuan Pathian chuanin Evi lam a hawi ve leh ta a, ka thinlunga lan fiah dan chuan Pathian hian chance a la pe a ni. Hmeichhia, nang pawh chuan engati nge maw i lo ei reng reng le? Evi pawh hian ni e Lalpa. A, min rawn bumtu khan a sawi thiam ang reng si a. A, tichuanin a, a hmel an enin ei a chak awm bawk si a, ka insum zo ngang lo va, ka lo ei pal ta ringawt ta lo maw le, Lalpa, pawi tak zet a ni. A, ka tisual palh liau liau a ni, Lalpa, min ngaidam rawh, misual ka ni, i thupek ka zawm ta lo a ni, Lalpa, ka van inchhir tak em, han ti ve mai ni sela chuanin Ka thinlungah hi chuan e, a ni tak maw, lo kal rawh u, tiin Pathian hianin a tuam dam dung em le tih hi ka ngaihtuah fo thin. A mahse Evi chhanna kha enge ni kha? Ama lam a la inhmu thei tlat lo nia, rul kha a lawm maw le, puh tur dang a la hmu tho nia. Pathian hma mahni nun inhmu thei lo, midang puh tur hre thei lutuk nunah hian Pathian hnathawh a thleng thei lo reng reng nia maw le. Zainah hian chumi ka han sawi duhna chhan a chu, keini pawhin hripui la kiam turin Pathian hnenah hianin kan dil thin a ti rawh. A nimahsela, chutianga Lalpa lam kan hawi hmain Zainah hian kan kawng hi Lalpa hmaah hian i in enfiah hmasa ang u. A nihna takah chuanin kan tawngtai reng lai pawhin puh tur hi kan hmu tam ve em mai ti rawh. Thenkhatin sawrkar kan puh a, A thenkhatin a Kohhran hruaitute kan mawhpuh a, a thenkhatin VLTF kawh tur hi chumi avang chu lo mawle, chu chu lo mawle, chu chu lo mawle, Pathian hma mahni nun in enfiah, mahni nun in hmuh a, kan kawng in chhut ngun ai chuan midang zawk kawng chhut sak hi a va nawl em tiraw. A chutianga mahni kawng in chhut lo a, mi kawng chhut chunga Lalpa lam hawi hian Pathian hnathawh lo thleng thei lo va ni. A chusuni vangin Zainah hian keimahni zawk hian kan kawng te hi Lalpa hmaah feini in en ngun ila, tichuan Lalpa lam hawi ila, kan thinlung te chu kan kut te nen van Pathian lamah hian i chawi chang ang u. A tichuan Pathian hnathawih a lo thleng dawn a ni tiin kan Pathian thu hianin min tiam a ni. Israel fate pawh hianin an en lo tur zawk an en a. En lo tur zawk an en a, anmahni ti duhdahtu Israel-a Babulon mite an en a. A tichuan, Babulon mite sual zia te, a Babulon mitena an chunga an duhchhiat zia te an hawi an a. Tichuan, chumi atang chuan Lalpa lam an hawi a, Pathian chhanna an dawng thei lo a ni. A nimahsela, Israel fate'n anmahni lam in en duh tak Tak sila chuan a Lalpa an tluk san a, a thupek an zawm lo avangin an chutiang avang chuan chu dinhmunah chuan Lalpan a dah a ni tih hi an inhmu fiah nge ngei ang. A tichuan he Psalm ziaktu pawh hian a testimony a an sawi a, an chutiang chuan a sawi zel a, a sawi zel a, an chutiang a tawpah lungngaia beidawng a awm lai chuan amah leh amah a inngaihtuah harh ta a, Aw ka nunna engah nge i kun A reng le, engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh, a hmel a damna awm avangin amah chu ka la fak dawn si a, tiin he Psalm ziaktu hianin. Amah leh amah chu a inhmu chhuak ka ti teh ang, amah leh amah chu a infuih thar ta a ni. Zainah hianin hri avanga lungngai leh mang anga kan awm a, a hri avang kher lo pawhin natna ten min tlak buak a, a thihna leh lusunna ten kan tuah a, chutiang avanga dinhmun chhia leh harsa taka kan awm mek lai hian retheihna avanga lungngaia kan indawm kun ngawih ngawih lai hian Hripuiin kan chhungkua min run mek a, kan hmangaih te an tuar mek a, thenkhat te pi chu an thihpui tawh mek lai hian chutianga tlan chhuahna kan neih loh lai chuan Zainah hian min delhtu te lam kan en chuanin a pik tawlh tawlh a, a rapthlak tawlh tawlh a kan khawvel chhiatna thu nen chutiang chuanin lungngaihna in kan nun hi min delh rit tlawk tlawk a beidawnna ruangah min dah thin ni tawh. Chu chu ni vangin Zainah hian chutianga khawvel chhe taka kan awm a, lungngaihna leh manganna tam takin a min delh tlai hianin min delhtute lam en lo hian keimahni hian kan kawng te inchhut ngun ila tichuan Lalpa lam i hawi ang u. Pathian lam ni lo a min delhtu te lam kan en a nih chuanin min delhtu hi a rit em mai a, chu chuanin min delh na anga, min delh hiam anga, tichuan kan nun hi min delh chak zo ang tih hi hlauhawm a ni. Bible ah hian en tur dik entu ah mi 2 khat an awm a, mi tam tak an awm a, 2 khat chauh ka sawi teh ang. Pakhatna ah chuanin Stefan-a chungchang a ni. Stefan-a chu miten lungin an deng a, Lal Isua avanga martar a ni a, Pathian avanga martar a ni a kan hria a. A miten lungin an deng ruih ruih mai a. Tichuan Bible-a kan hmuh chu Stefan-a chuanin chung lam a en tlat a tih hi ni, van lam a en tlat a. Tichuan Pa ding lama Isua Krist van inhawng a hmu a, chutah chuan Pa ding lama Isua Krista ding a han hmu a, tichuan amah dengtute tan chuan a tawngtai ta a ni tih kan hmu. Ka ngaihtuah thin a, Stefan-a hian keimahni ang mihring ve tho a ni a, mitena an denna kha na ti lovem maw ni le, ti ve bawk ang chu maw le, mihring keimahni ang a ni ve alawm. A nih loh le, khatianga lunglian pui puia tena tin fur mai te kha a hlauin a thla a phang ve lo em ni? Hlau ve bawk ang chu mawle, thla phang ve bawk ang chu mawle. A ni mahsela enga tinge thla muang awm taka amah dengtu te kha a tawngtai sak theih le kan tih chuan amah dengtu te lam ni lovin chung lama en tlat a tih hi ni. Chung lam en lo hian amah dengtute lam chen ni sela chuanin a Juda palian pui pui sek pui pui khanin a lungin an tin fur anga a lamah lung a rawn thlawk fua fua anga a hlau leh lungngai mang anga thi liam mai mai tur khan amah dengtute lam ni lovin chung lama en tlat a, tichuan a en Lal Isua hian amah dengtutena an denna kha an na lo ni lovin, a de a en Lal Isua hian amah dengtutena an den nat zawh loh nun a pe ta a ni. A vawiinah hianin hri avanga kan dinhmun te a khirh khan a ni teh ro. A kan khawvel harsatna leh lungngaihna avanga kan dinhmun te a harsa em em a ni tiraw? A chutiang ang dinhmunah chuan min dengtu leh min delhtu lam kan en chuan kan rilru a nang a, kan mang ang a, kan beidawng a, kan chap ang a, a tawpah chuan chu chuan min hnuk thlu leh nge nge ang. A chu chu ni vangin Zainah hianin min delhtu te lam ni lovin Lalpa lam i hawi ang u tiin Zainah hianin Pathian Kohhran hote kan insawm thar leh a ni. Bible a kan hmuh leh dan chu amah Lal Isua dam lai ngei khan tumkhat chu Petera a leh zirtirte lawnga an chuan laiin Isua a tui chungah keiin a rawn kal a ni tiin kan hmu a ni. A tichuan zirtirten a han hmu a, mak an ti em em a, tirah phei chuanin Isua a ni tih pawh an hre lo. Mahse rawn hnai deuh an han hmu chiang ta Lal Isua ngei mai chu lo ni a. An va au ta, Zirtirtu, nang mai ni takzet maw? Aw ni e. Ta chuan a han en thin a, Lal Isua lah ka tuipuiah hianin a rawn khawmual kal phei hmiah hmiah mai bawk si a. Tah chuanin zirtirte zinga in la boss ve deuh ber Petera chuanin a chak ve ta niang. Lal Isua hnenah chuan, Zirtirtu, nang mai ni tak zet chuan tui chunga kal ve tur hian thu min pe teh ang. Lal Isua lah khan, Aw, i duh leh lo kal ve la ni mai lam lo ti awlsam ve bawk sia. Tah chuan le Petera chuanin a lawng atang chuan a ke chu a han tuiah chuan a han dai chhuak ta zam tak leh huphurh tak chungin. Mahse mak deuh maiin Petera chu tui a han rap a, a pil ta bik tlat lo mai a. Tichuan Lal Isua en reng a, Isua en reng chung chuan hlau chung chungin zam chung chungin a ke lehlam chu a han rap chhuak leh ta a, tichuan a ke pahnih chuan tui chungah chuan a han ding ta a, mak tak maiin Petera chu a pil ta bik tlat lo nih chu. Tichuan Lal Isua en reng a, a ke chu a han pen ta a, pen khat a han pen a, a pil ta lo. A han pen belh leh a, a pil ta lo. A pen zel a, a pil ta lo a, Petera chu tui chungah chuan a kal ve ta tak tak mai. Tah chuan a kal zel a, a kal rei hnu deuhah chuanin a confi ve ta deuh a ni ang. Kal phei zel a, kal phei zel a, Isua en ta lo chuan a han hawi kual ve ta a. Chutah chuanin tui phone a rawn inchhawk phei ta, a rawn inchhawk hnai zel a, a rawn chim dawnin a hria a, a rawn chimtu tur tui phone lama han en chu Petera chu a pil dawn ta mai a, tah chuan Lal Isua'n a rawn khai chhuak ta a ni tih hi kan hmu a ni. A mihring tan tui chunga kal hi a thei lo a ni kan hre vek mai ta ro. Mahse mihring tan a tih theih loh hi Isua entute tan chuan a tih theih thin a, Mahse Petera khan a tih thei reng tawh kha Lal Isua ni lova amah chimtu lam a en leh hunah chuanin a ti thei lo leh mai thin a ni. A vawiinah hianin keini pawh hri avang te hri avang kher lo te khawvelah hian dinhmun harsa leh khirh khan takah kan awm a ni mai thei e. Thenkhat chu kan zingah Covid a vei mek te pawh kan awm a ni mai thei a. A thenkhat chu Covid avanga kan unau, kan chhungkua, kan hmangaih tena a vei mek te pawh kan awm a ni mai thei a. Thenkhat chu Covid avanga lusunna lo tawk tawh leh tawk mek te pawh kan awm a ni mai thei a. Thenkhat chu kan eizawnna buai phah tak, retheihna ina kan dinhmun a tihhniam mek te pawh kan awm a ni mai thei a. Tin, thenkhat chu kawng dang daihah kan nu leh pa te emaw, kan tu leh fa te sualna ina a delh rih ngawih ngawih te pawh kan awm a ni maithei a. Chutiang ang chuan khawvelah hian harsatna hrang hrang ten min delhna karah hian min chimtu te leh min delhtu te lam kan en a nih chuan kan na kan chau a tawpah chuanin kan tlu leh thin a ni ta ro. Chu chu ni vangin Zainah hianin min delhtute lam ni lovin Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam hi a ni la. Chutiang anga Lal Isua lam entute tan chuan Lal Isua hianin Kalvari tlangah khan nang leh ke tan hian rin tur min siamsak chauh ni lovin amah ringtute tan hian chu kan rinna chu amah vek hian min tifamkimsak thin a ni. Chu chu ni vangin Zainah hianin khawvelin a hun harsa kan tawh mek lai te, kan chhungkua, kan khawtlang leh kan ramina hun harsa kan tawh mek a, a dinhmun khirh khan taka kan tawh mek lai hian harsatna tui phone te min hual vel lai hian min hual vel tu te lam kan en a nih chuan kan rilru a ipik tawlh Tawlh anga kan mang ang anga a tawpah chuan kan nun a beidawng leh thin ang. Chu chu ni vangin Zainah hian a min hualtu te leh min delhtu te lam en lovin keimahni zawk hi kan kawng hi Lalpa hmaah hian in enfiahin tichuan Pathian lam hi hawi ila, Lalpa lam hi hawi ila, kan kut leh kan thinlung hi van Pathian lamah hian chawi sang ila, Pathian hi beisei ila, tichuan Pathian hian min tidam leh dawn a ni. Kan kawng te chu fiain en ngun ila, Lalpa lam i hawi ang u. Kan thinlung chu kan kut te nen van Pathian lamah chuan i chawi kang ang u. Pathian beisei rawh a hmel a damna avangin. Chutiang anga kan kawng te hi Lalpa hmaa kan inenfiah a, Pathian hmaa kan nun hi inhmufiah a, Lalpa lam kan hawi a nih chuan Kan beisei Pathian hianin min tidam leh dawn a ni tiin Pathian thu hian min tiam a ni. Chu chu ni vangin Zainah hianin Lalpa lam i hawi ang u tiin Kohhran hote kan insawm thar leh a ni e. Lalpana thu kan zah atan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tunah hian Betsy zai turin ka sawm ang a, ani zai zawhah hian kan hun hruaituten a tawpna hun tawp lam min rawn siam sak leh dawn, min rawn siam sak dawn nia. lu ngai na ti na Ngui chang ni le zan khua rei lo Om hnuaia min ngai sak ti ka hria Min ngai sak ti ka hria. Le thuchah kan ngaihthlak te a ropuiin a lawmawm hle a, Kohhran hoten ngaithla liam mai lova zawmtu a taka ti hlawhtlingtu nih tum theuh ang u. Tunah hian Pathian fak leh chawimawi hona hun kan nei anga kan Speaker hlathlan Kristian hlamu number 507 na Aw van thlarau thianghlim lo leng ang che, min awmpui a veng him thin tu kha khawngaihna aw haider thin mah ila, sual tuipui a kan pil phal suh la, sual tuipui a kan pil phal suh la tun hun hi kan pil lohna tura Pathian kan hnaihna hun a ni tih hria a, rilru tawngtai nen he hlai hian mahni hmun theuhah remchan angin Pathian lo chawimawi ang u. Dam zo si lo, tlai ni. sum leh engkim hian ropuina leh awmzia reng a nei lo. Kan zatna leh lawmna ni lo ni e. Amen. Vangvai leh kalbo ta te hnehna puang chhuat thei lo liam tuar mek te hruai kirin kan ti dam zo si lo tlai ni len a har ngei e i tel lo chuan. Le tunah chuan malsawmna in kan inkhawm inkar ang. Hmangaihna avang kan tan nun a pe a, thisen a kan sual te silfaitu kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, hmangaihna vek ka fapa nei chhun pawh zawh lova kan tan min petu kan Pa Pathian van ami hmangaih leh thatna te, Thlarau Thianghlim pawlna leh zirtirna, kaihhruai leh chenchilna, awmpuina leh tihchak that awm tak chu in zan hian a tunah leh kumkhuain lawm zel rawh se. Amen.